video kan hmu ang hian helal fanu mel thatak hian tu tan nge heng apple tui mel tak tak te hi aken sak apple te hi tu hlo om an lo ni rengem engwangin nge lal fanu hian akutin aken kher a channa sheturin he thon thu hi atop thlengin ilongai thlale don nia man lai hian lal fapa fel le zaidam deuh Snow White anti hi a oma an lalrama mi puite pon an ngaina in an du sakle a ma se Snow White hian unaw nu swal tak helebori aneya lal fapa in an chia hlo nu acan pui lai a mu ringot po hian alo thinrim theile ani lal fapa in apui awanga hlim taka nui varvar chia hlo ne na chuan ivan hlim mel ve I na te I thok zau to em kapindan ti fai alangai kha rang takin vatingal ro karon kirle huna vaivut chete po ka hmu ani chuan tan ina ka khungha lang che atia chialo chuan leilam en rengin ole lal fanu tuna kan tinga lange atia chialo kalson nuwa lal fapa chuan a unaw nu chu kam khatin helebor khatyang khan chialo te an tong khum ngai lo atia a unaw nu chuan engwangin mo nang hian engtika ma min chan ngai lo min chan a hnekin chialo haulama hlir itang zia he wang hi ni hi kanin thurwal the reng reng lo ati tan ta na ami chia maksak tak hian a unaw pa hi atilungai theile ani Snow White a pindana an kirle nuwa chuan lalnu doi thiam fel tak anu ni bok chu na takin adam lo ti sipai pakhat hian aron hrila manmo takin anu omna lama atlan phei fata anu bul awathlen chuan anu chuan Snow White atop nan email ka hmule thei hi kawan lom tak em ati a lal fapa chuan lunga email tak hian nilo kanu ati chuai raya lal nu chuan ka kalma in he thi hi pek che ka du'a aven him thei nge che ka be se ni ti in lunglu thi moi tak hi a fapa chu an pe a chumi nuwa lal nu du dan angin a doi thil le manra zong zong te chu halrala ti chiat vek an ni a hei hi a chan chu miswal tak kuta a manra te a a hlavani anu bungra an halral lai chu nai taka tangin helebori chuan alo en ve kara aril ru chuan kanu in arau hlute ka unaw pa chau pe in ke hi engma min hnut chha ve lo ani mo ani chuan heng bungra singa pakhatal hi kala ka ngai ani ati a bungra an halral mek zinga thiltle set set lakang ve si lo hi awa mu futa a so thil so enge ni ta ang kalak nge yangai ani ti in lal inveng tu ten an hmu lo turin aruk thei ang berin athil hmu chu awalata a lavak lawa thlen nu chuan athil lak chu beng fai thuak thuakin uluk takin a ena damdoi chungchang zia na doi bu ani mo hei hian na sa takin min tran pui thei nge yang ati a helebori chu apindana kirvatin anu doi bu a inziak damdoi siam chwa tan chu azir ngal char chara atira tidik theilo ma se relo te angaya nein doi siam dan athiam ta em a anu le khabu a inziak te chu uluk taka chiarin ni tin doi thar siam dan azir zela ni khachu le khabu a chiar lain thil dang dai deu a chiar fu ta mi zong zong ti chakle zwal thei doi alo ring ani mo ambol lawa liking mo thil har salu tuk ani lo hi kapa ti lomnan he doi hi kan siamange ati a ti chuan a chia hlo thu pe in liking mana ane na pe vat turin ati a reilo te a amitir pa chu ron kirle in liking moi zet hi aron mana hetia liking an wai pui lai takhian lal fapa kha helebori pindan bula ron kalin a unaw nu te lo phili boi chung chu a muthwaya kongkhar phena bi ru in anthil ti lai chu a en thlata a liking chu ron tongin helebori ne na chuan lal fanu min ngai dam ro ati a lal fanu helebori chuan ngai dam mo teulo lutuk doi siam nan ka mang don che ani he ka doi siam chwa hian kapa ati chakle zwal don ani chutianga ka ti chuan lal thut thleng hi reilo te ya min ken nge ka be sei tlatani ti in anui varvara achia hlo ne na chuan bo ma khungla uluk takin lo vengang che bol hlo dangte la turin kan chhuak lokange ati a pindan a chwa san zuya
an thu soi lo ngai thavek tu lal fapa chuan a unaw nu thil tum chu thalo ati hle a so thil nung te takte so kan Haileybury hian ti nat atumamo ka chan chwa nge angai ani alo ti ve thunga ti chuan a ipte atangin lung ala chwaka laking veng tu an chha hlo ti boinan hlataka avomri a chha hlo in lung tlak na lam apan lai takin manhmo takin laking anda na bombula akala bom kalna hongin laking chu ala chwaka tukvera avada ta ani laking chuan lalfapa kalome kadam chungin ka shereng to ang ati a lalfapa chunga alom hle ani lalfapa ne na lom thu a soizo hnuwa manhmo takin nimbuka azwang lup ngala lalfapa Snow White chuan lom mel takhian akut an benga chu vele anu ina pek alung hluthi moi takha alo de set set ani a unaw nu pindan atanga manhmo taka achhuak chu Haileybury nen anin tok pal hlau mai Haileybury chuan ka pindana ilu chiang mai ati a lalfapa chuan teulo kalu reng lo ati thlata chuta Haileybury chuan a unaw pa ku chu man lokin a pindana a hnuk lut dor tora a pindan chung an lua laking da na bom lo ro khiai an hmu chuan a thinrim hle a ka laking ani theilo kha laking kha I chwa ani tiro ti in rum zetin a unaw pa chu a ena lalfapa in a chan ma in apa lalber chu Haileybury pindana aron luta Haileybury chuan apa ne na chuan kapa pona changa ka ron let le in Snow White hi ka pindan kong khara ka toka inti chakna damdoi itan leo liawa siam katuma chumi atana ka bol hlau laking bom chunga ka khungkha alo chwaru ani ti in apa bula azwal kawa lalfapa Snow White chuan chutin ka tireng reng lo baka ipindan kong khara ka dinglai min muringota laking ka chwa lai po I mutop si lava adikem atia Haileybury chuan a fiana anei miaw lo awangin lalber chuan a fapa thu soi chu a ring zo ka ni ti entirnan adara nui sangin a ben sak thek theka apa chuan Haileybury hetianga a thlak taka chet I china wang hian rammi puite ka khonbol tele kei ngei po hian Snow White hi ka thachang dol tu ni turin kan pom tlang to ani Snow White hi lal ani thuai to ne atia Haileybury na thiam thu soitumin apa an pan hnaya nil om takin kapa a hanti a ma se lal chuan a thu soi ngai thlak sak tu lovin ole helai munha hian inin mu thiam lo na hi to pro se Snow White min ron zui ro ati a ti chuan lalfapa le apa chu pindan atangin anin zui chuakta ani Haileybury chu a thinrim kher mai aku thum ru in dokan an chum dopa chuta toibu Kevin Snow White ithil ti man I munge nge yang ati a lekhabu chu keu zelin atopa athil du amuta apple ra tur pai atur chak takin ram sarap thlak taka mishing a thlak danglam theiani hi acha e he thil hi kasia manga ram sarap thlak taka Snow White hi ka chwa don ani ramsa a achan nuwa kapa hian alal thu thleng ro chun turin ala du zelangem kan enang ati a ti chuan chhun le zan cholmia lovin rim takin apple siamdan azir ngat ngata atopa topa a hlotling ta apple chu tam tak siamin boma ada zela a in pe fel nuwa a apple takingin lalfapa pindana avakalta a anena chuan hei hi diklo taka kamo pu che awangin ka ngai dam dil na a min ngai sakla tin naktuk maya lal ilo ni don ta ka wangin lompuina thilpek anga min pom sak nge ka be se ka che dan a thlak takte min theinghil sakin he apple hi min lak sak sham ro ti in apple te chu lalfapa Snow White chu pek antuma lalfapa chuan ithil min pek hi ka du chong takani a ma se he thei hi I thei ngai nat perle nangma ta na ida thathin kha ani lovem ni ti in alo zot leta Haileybury chuan ni thove ma se tu na takhi chuan ka unaw pa hi semve ka du to ani pui ti lo chuan a phel ka eyanga nangin a phel le lam hi I eidon nya a tha em ati a chemte la chhuakin apple an phel phoka a phel le lam chu du sakmel takin a unaw pa a peta a Snow White an apple an echa chu ramsa rap thlak taka aron in thlak danglam ngala
engthil nge thleng ta helebor min puiro ati a unaw pa in chanpui adil na chu inga ma ngai lovin helebori chuan ring tak hian min puiru ramsa rap thlak tak heta hian a omania ti in a outdoor twara chu vele lal inveng tu sipaite chu ron tlan lutin lal fapa Snow White ramsa rap thlak taka changta chu an ron huala lal fapa chuan nilau Snow White lom kani ti a akut an phar chhuat chuan sipaite chuan ron hual chep swal zelin atan ti ngaina a omtalo sipaite chu nor kyangin a theipato pa chakin atlana bangsutlangin lal in atangin atlan chuakta ani bangko huaw chu enzuin helebori chuan lal fapa ani love rang takin umzui ula kharam sarap thlak set kha vaman ro u ti in sipaite chu thu ape a sipaite pon an umzui ngala Snow White chuan man hlau takin a theipato pa chakin atlan zela ma se atlin tabik lo leya atlunnoka chu vele a thi or kha ron eng set setin maktak main abula ni ma chuan liking a mani a achan chwa nge kha alo pokrana lal fapa ne na chuan min ron zui ro ati a lal fapa chu thokangin liking kha adara ada a liking in kong a ko mu na lama chak takin an tlana puk pakhat akong ka po nimin abo kha vek na a hian an biru a an mani ron zui tu sipaite chuan tlan pelin an man thei talovani puk chunga an omlai chuan liking chuan Snow White chu bia in Snow White engtin nge ramsa a ichan thei ati a Snow White chu thohakin minla she theyamo ti in alo sotleta liking chuan she theite reng mai baka ichi or lai wang khan din hun lo om taka idinga ni ti ka she theibok ati a lal fapa chuan a thi chu khoin hetiang hian kanu thi hi atangkai don ti ka she reng lova ati a te chuan thokangin achunga thil thleng zongjong te chu kim takin liking a shil veka liking chuan mite fing tak he doi su theitur hi ka shia asin kan pahni in mite chu kan wazong do nemni ati a Snow White chuan a tha lom alo ti a ti chuan film khur takin pu ka tangin an chuak dan dana thuiwak lawang kal hnuwa mi pakhat champui na nge na lo aw lau ri an sheta a Snow White chuan champui na ngen thom ka shetlat mai kan champui nge yangai ani ti in liking chu an bia a thom omna lama an vakal chuan mite pakhat khamsang taka tlamai tur theile theilawa shuizama lo waitang changchang hi an hmu a manmo taka pan nai vatin an pot chuak ta a hliamte tuam sakin an thei ang tokin an enkola mite chuan kalom lutuke henglai ram hlalutuka nangle liking hian enge in ron ti in lal fapa chu an zota Snow White chuan a chanchin te chu a shil ve veka mite chuan a ipte atangin dar thalang doi manga siam hi a ron phor chuaka an hne na chuan he dar thalang hian anei tu te hne na zona pakhat che a chan sak theya ma se he dar thalanga lunglu pakhat hi abautak dai awangin a man thei to lawani ati a Snow White chuan uluk takin lunglu omna dar thalanga kwa chu an ena athi orlai anu ina pek nge nen chuan chu kwa chu a inrem a ring tlata ti chuan lunglu thi chu la in dar thalanga kwa a awawa ta a alo in mil cha mai dar thalang chu ron eng phutin liking chuan a thale ta e Snow White ithil du te chu zotro ati a Snow White chuan dar thalang khonga in he kani na ram sarap thlak taka chang hian mishinga chandet le dan isha em he doi su dan hi min shil ro ati a dar thalang chuan ram hnoya kal ula puk pakhata lung rong chiruka eng thei omna in hmuang lung chu wanin idu thusam isoyanga mishinga ichanglet le mayang baka chulai mun thlennan pumpel zo tur a ombokani ati a Snow White le liking chu phurmel taka in enin an nui varvara mite chu mangtha in dar thalangin ako hmuna hmuna an kalta ani rei takang kal hnuwa puk omna an thlengta a achungan lu chuan lung pakhat rong chiruka lo engde set bawruaka lo kang reng hi an hmu a lal fapa chuan khoi mai an tuma ma se aban an phar chuak cha chu
ngun nam siam takhi ron thlok fua in banga abur chata makti taka an hoilet chuan a unaw nu Hellebury kha an hnunga alo ding renga an hna chuan chuti maya ulsamin iladon lo alo ti a Snow White chuan nangmo helai hmuna hian engei ti in a zota Hellebury chuan doi kha su ti tum don ti ka hria a chu wangin doi sut na lungrong chiruk omna kong hele khabua inziak hi karon zo ani wani thlak takin ka thlen khal hlau chewani hi baka kapa khan lal ina ram sarap thlak tak kan hmu kha kaman thei chuan lal thu thleng min ken atia masin ati a chuta ring takin sipai te u katan heram sa hi hanman te u ti in sipai te chu thu an pe a Snow White chu a thei pato pa lo invengin a hma aron kal sipai te chu alo nor kyang zela mase anung lam atangin sipai pakhat hian lungmangin na takin aron chu a ni khoshelovin leya atluta ani Hellebury chuan lungrong chiruk chu laktumin anwana mase liking khan lunglu kha ron bo chatin nget takin awana Hellebury chuan ui he liking chim omlu tukhi kalsun hal ro ti in liking thin thlak nan lunglu chu leya an pai chora mase liking chuan a lunglu von lai chu a thla du reng lo Hellebury chuan thinrim takhian lunglu hi min pero ani lo chuan helai hmuna nge hian ka thadang che ati a heti lai hian Snow White mi chu ron men diarin a unaw nu in liking ti na tatum lai chu aron muthwaya ring takin a auta a aw ring ema wangin puk chunga lungte chu anron thla ura lunglian tak pakhat chuan Hellebury lu atak na taka tlakin ni khoshelovin a omzuita ani Snow White chuan lunglu le liking chu charin liking du tak in hliam na le mai ati a liking chuan theilo hian ma se itan lunglu rong chiruka eng thei kalawan tlatalom mishinga a chantir thenge yang che ati a amit aching riai reya Snow White chuan nilo ithi theilo min kalsan su nangma chan himdan ka zong don alom ka thei top ka chwange bokam ati a ma se a liking chan chu thautur om talo Snow White chu lung chetakin atapa amit tuite chu sur zungin leya a doi dar thlang te chu an farkau kawa dar thlang chu ron thlok kang wa in lal fapa liking chan himdan hi kong khat chawa om inu lunglu le lungrong chiruk nei hi tike somvekla chu chuan liking taksa hi phulro ati a lal fapa chu in ngai twa wangin aril ro chuan kanu thi hi katan a hlu ema baka helung rong chiruk nei hian doi hi asut thei boka engtin nge ka ti ta kang o liking tan ka man vek chuan ramsa kanikum khua don si a ma se liking hian katan nunna thapin a inpum pe ka chu ka haider theilawang chu wangin liking hi ka ti damle angai ani ati a anu lunglu le lungmoi tak chu tike in a ke noite chu liking taksa a an phula chutia ati vele chuan thilmak a thlengta puk chung chu ron eng pupin lal fapa chu ramsara pomze ta tangin ani na pa ngai mishinga aron in thlak tanglama liking ta na a in pumpek na awangin chan himin a omta ani liking ve thung chu nula mel thataka changin lal fapa chu aron nui verfera Snow White chuan tungei ni ti inan zota nula chuan lal fanu java i inram then omami kani e liking chan him ka tumna lama doi thiam swal takin liking a min chantira ma se I in pumpek na awangin mishinga kalo changle theita ani ati a Snow White chuan lal fanu javai chu hlim takin akwa a ti chuan an pahni in Hellebury chu an lal rama shwai kirin apa lal ber nge na athil ti zong an shil veka lal chu a thinrim kher mai athil ti swala wangin Hellebury chu tan ina khungal turin sipai te chu thu apita ani ti chuan reilo te a Snow White po lal alo nita a apa le anupui javai tenen lim takin an cheng hauta ani atopta